wala hei tuntunga hian kan rama tual thi nan na san tuk to tual tha kan tiang chi luar to lu tuk hi han soi ve lak kan ka duwa tun main tiang hi kan rama e ngai lo ati theyang a khan pa takin na mi sual ten sui sa lum palte enge ti pal tak tak ang chi ba kha chu ngai lo ti thiang tun nu chon hei tual thi na hi luar to em na sa to em ma e mi a hian nge kan eng wang nge tiang thili kan rama tam tan tu nge niang ti hi e soi ngai tua tham fe ngai tua fe tham hi ni to in a ta an nge ani ber ngalang ka ti chu e hei abi takin mun puya hian enge kan ram news tam tak kan khria thingtlang lama chuan tlemin tiang thil tual thi na ti te tual tha o ka teng chi kha thingtlang lama chuan enge awang deuh hleka hei ke ni khuang phei chu alom lo thum thum kan khua hi enge tiang thil hi om lo wa thiang khop mai a bu ruak chhia po hi kan du lo khop me khotlang hian enge tun hnuang ai to phei chon hun pui lampang han thlir chuan kan khua ang te hi tun lai khovel anga chuan kho sakna chi ani to ma hi ti mai tur khopin enge mun pui lampang te hi hi kho sak hi acha kum to lowa tun ma chun enge chung ko din mun ma son theinan mun pui enge lu ve te chung ko tam tak tan chuan enge thak rum na kha oma tun hnu chun ngai tu chen hian thil cha kum te vak po ni hian a lang to lowa chan chu nge tual thi na hi na sa to em kan khria hi engwang nge ning ti chuan thu nei tu te hian ke tual tha na tual thi na hi kangai serious khop me a mihring nun na hlu tak du huna nun nei pek thei lo top nun na hlu tak mai nun na pakhat che chumi kan hanin lak sak chu anna ngoi a rilwa a tuar tu te wangai vadon pui chang hian anna ngoi ang ti herin thea chumi a chuan enge tual thi na he yang wanga lo hluara engtia han tlem han ti sia thei tur nge ning ti hi in lo ngai to ve to ngai ti kha kan zot du chawa bukin ram bo ruak movement he poimo hleng ka ria tual thi na hi tual that ang chi hi chu anna theyang beren khem hi thalein a khiata ani lo chuan thil hi poi sak lo na zela mihringa en tu chop zela chuan anna theyang berra enge action lakhi poimun ka ria chu chuan kan movement thu tam tak thil tha tam tak a thlenin na rin oma tual thina enge an tanga mizela ten tanga enge relo ten chhuak le maya khati ni chuan tualin tha khatiang poi sak lo na kha alian zela
kan rama chuan reilo te tana va tan ve thleka enge a chhuah leh zel theih mai lawm tia mihring nun a inang lova kan rilru put chen a inang lova hatiang pawisa sak lohna kha a lian zel ni hian a hriat a chuan pawimawh berah chuan movement he pawimawh a kan movement tual thah tual thihna pawi tihna serhna hreh ngawi ngawina hatiang awm tur chuan enge action hi ana theiang parin la phawt mai zel se tha hin ka hria ram then khatah phei chuan enge khai hlum ten ni ngal ni ten kan hria tual that ngat hi chu khai hlum ten ni thina kan ramah hi chuan ten an tang veng ringaw ta then phei chu chuak tawh te pawh an awm ang hi tual enge thah enge pawisa sak lohna kha a lian zel ni hian a hriat a chuan action hin a deuhin la se movement kan ram movement a en tuh anga chuan mihring nunna la insual buai awang te a nunna la an ni ngat chuan khawvelah hian nung ve tlak an ni lo hrum hrum a nung ve lo khawp turin nun awmze nih lo khawp turin insiam thih nila chuan tiang thil te pawh hi tual thahna tiang te pawh hi a zia sawtin a rem a reh sawthin kan be sei a ani lo chuan enge tiang ani zel chuan hun a kal zel anga Mizoram hi he ai hian enge tual in thah tiang hi ala hluar zel lawang ti pawh sawi theih lova tin hmun pui te pawh min a khawsa mek te tan lo hmun ram nei a khawsa mek te tan lo phei chuan hmun pui hlutna pawh hi a reh kawk ni hian a hriat tawh a chuan thu nei tu ten force te maw police te in tual thah ni chu han la serious big ta sela thaleng re sual ti ro tual thah hi han la serious te la sela ana thengre indim lo phot mai se thalei na hriata ani lo chuan kan rama hian enge a hluar zelanga chu mi zo thile ta chu chuan a that le ta ram buai mek te ang main enge thilaka kan ngai zam chho zelang ti he hlawm khawp mai a chuan a thei hram chuan a thei hram pawh chuan pawh ni lovin tuna tang hi chuan action hi ana theiang berin enge sual wang hrum hrum a tipal ni lova sual wang hrum hrum a mi nun na langat phei chu nung ve tlak an ni lova a chin ral vek tlak an ni ti kha ka sei dua chuan chu tiang ho chu khawvelah hian lim takin nung ve lo tura kan siam a pawimawh a chuan kan society zel tan pawh pawimawh dawna ani lo chuan seitawng chuan tual thih na hi kan tual thah tiang hi kan ngai ho zam chho mai dawn hi ang riau ta tak tak a chuan tuna chinah chuan enge tual that hrim hrim chu khawvelin leng ve tawh lo se chu na tipal ni lova tual that hrim hrim chu khawvelin leng ve tawh lo se tha ber mai chuan kan ram movement in a keng chhunga chuan kan ram chu riawm lam a pan thei mai na rinawm chu ti ni lova tuna kan kal ang reng ang kal ani chuan hei aimah hian tual thih na hi a tam anga a hluar lawang ti hi a sawi thei lova chulai chu
ka han sei ve mai mai nia ki ai rem khile se thuk ta po ino me me mang amar chu kan mu ve dan le kan rin ve dana action hi action kan lak thil ti sual action kan lak hian kong ro thui tak su nia ka hriat ve na kan sei ve ni le thì khám chuan chin dal ve mấy tur tuol that suala wanga tuol that rum cho chin dal ve mấy kha an chan tur ni se kan ti ve ni vele leng vet lak ni lo kan ti ni chuan nge kan ram hian tuna po tuol thi na tiang a hluar tak em na chan po movement hian ngai jam na hian nei kan movement ngai jam na hi om tlat to tual thi to chulai chuan kan ti teu satli mai to te hi anga chu mi tha tan te enge apoi ma hla ma mai setan po enge mi chak vak lo tan te khatiang tang khan a hlau kan ram hi a him to lo ma chuven hei hi thu nei tu te hian an na theyang ber hian ma han la se chuan kan ram hi chu kan ram movement hi chu zia tho le mai tur a kan ngai no le kan thu sei te min lo ngai thak sak ve ram chu min hua like te comment te share te katiang ang chi subscribe lo te pon min subscribe ve turin ka han som chu ni